oleh tu nak cuan kan ngai mo zong soi vele do nga ngai ngai da mun kin lo ngai tha ula ke subscriber te le follower te ji nga chuan in om ka ring che lo wa guest te hian kan la china guest la ki eng mo chang chona boi thak chine me ma tam china kan in tlar thup zela maro chu mi in tar thup kara hian fakar fal deute le chuhhelh fal deute nom china he an lo em moi lo em mi rei tak an lo hak to a chuhhelh fal deute hen ron kal thar ti hian la khale vek zela hei moi lo khop maya venga ges lak na china te chu tiang mi chu nom vem yo ate zong kha nang ni chu tiang mi ni lo tum lo ta ula min boi chungin an kalma ve tok china amai ba chu hel fal deute kanom china allo ni moi lo ni ami zo zia lo ni zo tam ni chuan kan thiam te an lo masak na chuan kan kian mai tur ani hel fal deu hi mu tur hi om reng zela boi thak thina ni sem tu te ne in chang rek do ne an ti pan an ron kal thar ron lang hal sok te hi tam tak mu tur nam thina hai hi apoi thina ni ges lak a khel lo po til dang a po niang chu hel fal bi khini tum lo tur ani a kan ma mi lom to chuan bom khal kher po ngai chong la tin engem har sat na kan lo nei ni chuan har sat na te soin tiang ka tiang chu ni a mi lo pian thai engem oi nai te ti thin tai la chu tiang na chu tu ma hian kiang se lo re a ama ro chu man mo fal bi chu hel fal bi kan om hiam moi thin lo ni ke si ke po nei mi an min tir thina la venual to tema zum zuk le zak zum tan phei chuan va chu bor hian om thin lo a in tlar thadeu in tlar an om la hian an ron chu le huk zela hian hi tum lo tur ani